Tukin chu rose kan cut dawn a ni hei kan buai ve lutuk hianin cut hunah min cut tir lo lo chawr tiam tiam hman mai a umm a chawr hma par chuai tih velah hian ka cut thin kha a nia hei cut lo rei bawk a ka buai hman a. Heng te hi a len beiseiin pakhatah chuan ka cut har ve deuh bawk a ni ih eng nge a lo buk deuh kha ka duh a an uih awmin an khawngaih thlak dawn khawp mai a an la par duh ve em em lai kha a ni sia maw kan cut anga tlemin a lo zar ve deuh tawh bawk a cut a ngai a ni. Hei hi a par buk var foreign par buk sei deuh deuh ah thui deuh deuh par thin kha a nia then chu an ngai lo va heng te hi kan cut anga a lian deuh duh chuan han vuah ve deuh pawh hi tul ve thin a. A then chu pot thar hlim te an ni a tihian cement in a ti buai a then chu kan han dah chho cut ngai hlir an nia maw enkawl loh ti mai ang a hmuhnawm loh team. A hmuhnawm loh nursery a ni e an siam anga an la leh mai dawn a ni saron hi saw zia hi a ngah khawp a tun hunah tunah hian kan cut mek a a then an par vul chiah a. Hei a then chu an chawr mek bawk sia hei lah hi vul nalh em em lai ni bawk sia. Hengte pawh cut chawr leh an nia hei pawh cut a hun a hei chu cut tawh a ni a zopar mizo kan nia mizo rawng tun maiin hetiang rawng deuh chauh kha kan nei thin a. Tunah chuan kan lo chaw ke tawh a par hrang hrang a ni heng hi hrang hrang. Ka rila a va han nalh a va nalh chiang hei chu a fuh a ni. Fuh lutuk. Nalh tak a ni. Hei pawh hi ti reuh te in kan siam a cut bial hi a nalh rualin umm a lian te pawh hi a hmuhnawm rual te tak te kung dangdai deuh te pawh hian ih a ti hmuhnawm ve a. Kan saron pawh cement in a khuk a an boral mai ang a ka tia an fere nasa lutuk kan han cut a tihian hei tian kan han cut a heng te hi foreign par buk hlur mai chi kha a ni a par khat dup zel mai a mahse langin cement khanin. An ei chhe nasa khawp a kan han cut a mahse hei kan chhan chhuak tha dawn aniang umm an ni dang an par hun kha a ni tawh a par thei awm chhun chu par hram hram an tum a par chhun pawh. Umm heng te pawh a par thei chhun chhun chu pawr tawkin an par a an mawi vawt vawt khawp mai a pot ah hian cement a pot hi ka la sual sam hlei thei lo va cement te pawh an la awm ang heng te pawh hi an par hun a ni tawh sia kan han cut nang a par thei thei chu an han par vawt vawt a pot te tak te a hetia an han par ve te hi a hmuh nawm dangdai a a ngai ang hlir hlir a han ti put put hi a nalh rualin a chi dang deuhin a. A hmel lan dan dang deuh in pawlh hi a hmuh hi a nuam ve thin a ni tha dawn e a lawmawm thil dang pawh an han chhan lawp lawp a nia tha zel turah ngai ila then phei chu. Hmun hrang hrangah ka dah then min lei sak lawp lawp bawk a. Saron hi cut hun eng hun nge lo sawi thei la an ti thin a. Hei heng te pawh hi ka cut hun kha hei a rawn ka rawn ti lang dawn a ni a umm ni dang cut hunah chuan a par rem lamah hian kan cut thin a mahse kan buai avangin a par rem hma a chawr sep sep tawh tih ah kan cut ta chuvangin saron hi chu thil tlo dawh thei tak mai a ni a umm kum khatah vawi hnih hi chu kan cut dan a zirin rilru nei a kan cut chuan kum khatah vawi hnih a par ngei ngei chu lai chu chu mai piah lamah chuan ih kung nga kung ruk kung sawm te neih chuan eng lai pawh hian a par tawk hi a awm a ni ih an ṭhing ve reng lo tihna a nih chu a then an lo chawlh khan a then an lo par a par eng nge ni a kung pumpui a par lo mahse la par lai tawk hi a lo awm zel a kung dang pot dangah te khan an lo par zel tho a ni chuai tak tak a neih loh chuvang chuan saron hi a quality em em a. Chuvang chuan cut hun hi kum khata vawi khat par tura kan beisei phei chuan cut hun leh hun lo hi a awm lo. I duh hun hunah i cut ang a, tui tei pek that chuan ni eng ten hmuh that chuan ih hun loh lai hi a awm lo reng reng a, hun hun pawh hi a awm lo. Ih tui hi a ni mai a, an nunpui chu tui i pek that chuan. Eng hunah pawh i cut hnu kha i phun sawn chuan an nung thei reng a ni cut hun a awm chuang lo tih kha vawiin nge kan video ah chuan par hun te pawh hi kan cut dan a zirin umm an rawn par mai dawn a ni chu chu kan sawi duh a. Lei a phun hi a kung hi a tha duhin umm eng nge ni a kung a that a a par a zam hnem chuan a par lian mai a pot te a kan tih avang hian umm eng nge ni an duh duhin an zam kha a rem lo a kan cut a ni mai a. Pawimawh kan tih lan duh ber chu cut hun bik hi ih a par chu kan sawi ang khan vawi hnih par se kan tih chuan rilru neiin kan cut ang leilet te pawh phai ramah leilet te pawh kum khatah vawi hnih an thar duh chuan kum tir lamah buh chi te kha an kui a an phun a chuan a lo rah vat a an seng vat a. An ti leh a kum khat chhungah rilru nei a ih leilet bawh an chin chuan. Kum khatah vawi hnih an thar a july thla ah te buan phun chuan kum khatah vawi khat bak a thar thei lo khatiang chiah khan saron te hi chu rilru nei a kan tih chuan kum khatah vawi hnih a par thei a ni tih kha kan tih lan duh ber chu a ni e.